using i chuan ni tei le zinga ten tang du na ti chhiat vek an tum thu chu chena bula chuan a soya alo la thu tak hle a ril ruan a hle bawk using i chu voi le khata alo luak ta chiam mai a chaw zui ngal doctor chuan food poisoning ani thu ron soin ni tei thil pek voi khat ai kha an hre chuak zok chena po in ven fim khur angai ani ti chu hre tho ma se ani tei chuan alanga pau chuan chet alak ngam aring lova athi sen zom pui te nge ina an phiar ru te sha chuan aril ru an a hle ni te sha ta wangin using i po chuan alainat ve hle bok theito pian lina chuan lu chu athu hnuaia da le nge chuatuma bong nu te pek pa in ava in la seksi kwal vel ma se ani la chuan alo be thadu to thlot lo chena po in lini hnu chua adu lo chan chu using i hne na chuan alo zol ve mek boka a fing si a lu chung kwa in son in lo nei bok si nen film khurangai ani ti in using i chuan a changa an nu pakar po a tha chho ve zele adu ange hin using i po company ya chuan avakal theya ampa document thei ngil chu avape bung ro ho te chu a in kwal vela abedeu chen mai du ineim ni anpa in lo ti ta ka chuan zia an art exhibition ticket chung chang kha asoya mingzwani hi kan kaltir theilo chuan kanin kar a that pha anga itan buk ala thadon ania ama tan po a thadon thowani ti in akarta a assistant in chol alak lai alo ni awangin chumini chuan ayo tur chuan alo phalsak ta hlo mai meeting tur chuan a kalsan zui using i po in na tho tura alo soi zong zong te chu a thok mial miala a zo mel chuan chena po ei tur nen alo le to arin ai da hin na alo thiam le ngala a in tiam angin ticket chu a pek nge angai don ta ni bong nu te a linin damdoi a por ruk lain using i alo ho thota damdoi kor chu rang deuin bollo bo ma chuan a thlau zeu in puya awm chan chu mingzuan ni eile in tur siam sak angai wang ani thu soin alo in soi thiam zung zung ei tur chu using i chuan alo ken saka alo e chak lo kher mai ma se ticket alo nei sak to awang chuan akal chak boxi a ei lui te shama yu nau pa po alom viawang ati chuan a hnuk awul deuh tlat tun hma a alo biak that du lo awang le linin alo fui por thin na awang te khan ngai dam te adil ve hial boka apoilo in mo nu lom kani using i chuan alo ti mingzwan ni chu ril rukoi her ol sam takani te ashabok ma se a hnu dewa chuan lini aron kala mingzwan ni chu a che that theilo thut thu aron soi anvakal chuan alo chap vela anvakal chuan alo chap na samai piang sual ani mai hlo thon thu te chu a soi boka chena chuan lo thlamwan vatin doctor an ko sak chutia a che theilo thut na chana chuan lini chuan using i chu aron pu ta chat mai rangzetin alo hnial ngal ei tura khan engemaw itel lai kha kamit nge hian ka hmu ani ti in lini chuan alo mo pu lui tlata mingzuan ni chu athina rim hle chena po chuan rin tur nge rin lo tur ti po chu a hri thiam to lo ma se mingzuan ni le using i te hian arukin an lo imbefel vek to lo ni a anorexia ani na chan chu an lo soidun dai to mi zong zongin using i alo loi lu awangin an chia aron phurtela chu chuan anorexia anei tir angin an soi vek bok si nen using i po kha a hwat pha hle thin alo ni a chu adik lo ani ti finfia turin ma an la dun ta alo ni ding thei tur te chuan an lo in pui ton zak zak to zo khe alo ni a lini nangma zo kha he natna ka nei na chan hi ini ti in alo pu ta dai mai thei to pa tha in ken kol chia sin ama zo khe ni hi ti in lini chu alo phangal char char ma se damdoi kor kha using i chuan alo char keu mai si thlate alo lak sak man thlap bok si nen ate chezo ka chuan lini chu atang tho adam doi pek chu luak te chuak ka choi ti tui lo thei alo ni a tuna meu chuan lini po lu chung kwa tanga pe chua a hunta police hoten an lo shwai chuak ta thwaya
fin fiana a hmu hma a arin lo awang khan chena pawh an nu laka chuan a in thiam lo ve khawp mai I du ka leyang che ti te chuan thlem velin black card te chu a pe thul hetiang hi ka du lo lu group lo join veila ka du zawk ti in a lo kar zai eile in le exar alak nuwa chuan mingzwani pawh ding thei to in thlathum hnu vela phei chuan ngai a ole thei ngei an besei ani a u nau te pawh chu a tilawm hle using I thorim na ra pawh ani ome Lu group president assistant atan using I chu ruat ani thu chena chuan meeting na chuan a puanga chelo ti fe fe pawh an lo tam hle zinga ero chu alom ve ho lo alang chuan thawm tak chuan a lo be thowa ma se lu kanga chu a ko ho ngal record hluite highlight in mai palle ti fel fai tok lo an lo nei te chu using I chuan a chhe chuak te keu maya chuta boina an nei bel sial la thok dang te chuan using I chu a lo mo pu da in a strict le lutuka supplier sang te an lung oi lo ani story a kha chuan lu group tlak chat nu a zinga hian china hna tam tak a chu sakani kha tam takin kan na tho ho na ti top an tumani ti in an lo hek zata lu kanga chu chena nau chi ani in rampo na le khazira ombo char thin ani alo hole thut na chuan using I ngai chu ati thalo hle a chena ero chuan chu boina chuan angai lem lo supplier ho te chu abin khon dai zoka kanga chu miril ru thatak ni a angai wang ani ma se arin ang chu an ni vek lo ani ti using I chuan shilfia adu viau na in chena chuan ka chung te la ka changa min po hlathi itumem ni ti in alo zo dai boxi har sat na ito ka hlau zo ka ni ven him che ka du wang ani e ti in a shil non le a ato na hian chena po alwang liam hle to a thu soi te po chu oi lo ngot adu bik chuang lo an pahni a beidun chu an thlang ta ni board meeting kovin lu group 10 tun hnaya supply lama buaina kan to ka chu wang chuan president kanina angin ban leilo ka du ani kayo turin kanupui lu using hi karwa tani kom lo lain thatakin company hi alo enkol thei nge ka besei ti in meeting poimo tak chu akai shrai ta a tam tak chuan yal ve bok ma se chena chuan arwat meu si chuan a that lo en chan phot chu poi an lo ti bik lo ani mel using I chuan kanga chu offsite supply chain in charge ada a nar chu soilo alo lom zo khle nakina a ai sanga alon kai thei a besei tlatani lu chuan a u in na a chol san leilo kani ti a sha chuan poi alo ti hle a tu emoni na sanga hlan kai du na wang mai ani zok lo mo ni te chuan alo ti ve thung nak tu ka chol mang tur le rilru ti thoveng turin ka zin bo do na tempula kalin himdam taka kalo hole theinan minlo tung trai sak zok ro chuan using hi lo ti buai lo bokla kalom hle ang tin chena chuan ani te chu alo chang let keu he nau po hian min za lo so draw mai nupui ane nu hian anasa zwal ani hi ni te chuan alo ti sup ringot to kanga ero chu rin ain la che thakhop mai supplier te po chu ko let thei alo nei nual ani ome zinga nen khan tang dunin chena din hmunwa lan chu han tumber ani ma serin phak bakin using it chu a fing tlat si an kung dal thei tu lian ber ani don ti po an shi chiang hle an u naw pa chena nen chuan erin chawanga in nei mai an ni na kha sherengin chu tak chu chhuzui an tum ta ni using ipo adu uluk chho box si a na zo lova pending mai te chu arem ti lo kanga po a project khoilai chu ti zo tur chuan anura kaman huna le ti in alo thuvel mai tho si chena haum lo boka a louder lo board meeting kha thengil so ti in apple te chu ai chuak tom zui le ngal meeting na chuan kanga chuan president in charge thak rot na chu aron pulut ta chat mai ama chuan a chu zui ngal mak bok thiam takin tu tan ma har satna ka siam ve lawang a strict lu tuk wang ani hi kan buai ni ti in a campaign suya chen khat chuan adik chiani
keipo new system ai chuan old system kha ka du zawk tiin board member te pawh chu an hrang ta phak phak hlawma kanga chu mi phosol tak mai le finglem lo tak ani awangin chu thil thleng chu zingarua hman na vek ani ti using I chuan a ring thiam ngal chutianga ani na chu alo nei ta ni po in nakina zinga hian hote in ala lak sak le dai mai a ring ani vote la ang u kangan ati lain chutiang thil ti chuangai lowang engtia re nge heta hian ilo tho to alo ti khal thlani le achan ve vel aniang chutiang ani chuan internship period ila zo lo ti na ni chu bani ni e using I chuan alo ti tamak mai kanga chuan ti vak ngai na a shelowa ma se lu chung ko fa pa ani na chu mangchang kai in vote lak adu thu chu ala soi cha la chuta chena kha lo lut ve thungin ka chol chunga zota tuna chuan president kani le to e alo ti le ta dai mai kan mo nu hian thatakin lu group hi a en kol theilo ka hlawa wangin president in charge ni kalo tum me kani unaw lom kan ni engma ka chu pui lawang che kanga chuan alo ti zung zung tuna hian african lama branch din thar tumin ma kan la meka zinga hi branch president atan rat ani ang kapa in share min huchia ang cheu te po arang lama simfel ani bokang chena chuan alo ti tabur mai kanga chu alom le ta hau lo mai supply chain en kol chat sia te asoi ta chu la supplier te nen po kanin she chazok ti te in khang supplier ho te kha chu keimani in kan ban 5 vek to sok an ni lo mi tha tam tak kan la to an ti chuan tlak chiat lam in pan do na ni chu alo ti le a ma se supplier thar thatak tak an lo nei bel cheu to awangin tlak chiat chu a hnai lo hle tuna chuan alak tlak lo zia member te hma a fin feina omta ma se rin lo danin thil akal vele ta tlat mai chena chuan unaw an ni na angin a thil ti zong zonga chuan angai dam thu a shila thural pui aniyem azo chuan abula lo thungoi reng zinga chu soilang ve du lovin ama chuan abur bun ta veka ngai dam te po adil ve nge nge sumle ro pui du na te hian mihring rilru hi alo shwai kholo thei khop mai hi alo ni a chena po in arin em a chung te chu a hmel ma an lo kat nu ka ni ti a hriat tak awangin mak ati in arilru po ana shiom ati em awang chuan anu le pa te thlana te awakal nge nge a ahnunga anu puina lo zui in thiam lo du su I thiam lo na engma om lo ve ti ina fui anu le pa te du thu samber uber ani na anga anaw te kil koi chu apuitlin thei don lova a in shat awang chuan in thiam lovin shiom ati hle ani ma se alama tang reng puitu anei to hlo zoka chu in beina chuan tlom atum bik chuang lo art exhibition a chuan mingzuan ni po chu ama a kal thei to in alo dam fel ve to boka using I chuan awa shwai nge nge reporter te chuan lu group lam aio a local emni in ni ti in an lo zota ziaw yana a hmu du awang chuan mingzuan ni chu akal masak tira ama chuan zo na te chu a chhang vek ma se mingzuan ni kha awa hmuta reng reng lo a location atang chuan a chui zui ta a ziaw yana khan alo shwai bo dai mai chu lo ni in mi pahur her tak mai lo ni a sual alo la tum zui using I kha lo thleng hlavin chu pa chu a hlap hlutop tunge ti tir che ti ina zo zui meichhia nia marks of what lot of wangin tunge ni ka shelo ti ina changa ma se lini kha lo ni jela changin ambel chhuak ani ringin using I po in lini ani chu aring hlel ngal chuti lai mekin lua ho tur chu miswal gwal te chuan an lo shwai bo vele ta tlat mai chena khan lo mu man hlawin chan tur chuan avakal zuya an va in swal shep nge nge lu ana u naw pa wak tum tu chu chemte in alo vit top mai using I po alo thleng veli a lu hlau lu tuk chu a chemte chu awalak sak ma se thla lo la rutu anom le tlat mai an phato bok si lo chena ero chuan liam na tak twar ma se a har fim thlata lungai chu minti masatu ani a kanin veng ve ni mai ti in anaw chu alo hnem sham sham a thilo hlo le ngala
engbuai nama an tok zui talo an thalak kha lini le zinga te khan an lo kol tha chat mai ro khom tu le lu group ro la tu tur ni tumin lu chung kwa an ti buaya tha an tum vekani chung thilvel chu chanchin thar lama chuan adar tange ya stock price po chu an nyam zui ngal chanchin thar la khom tu te po chuan using it chu ban na tumim ti te an lo zota a chang du lo tunge lu group chung kwa enkol don ti te chuan an lo zot boka anui liam mai mai chena ero chu aladam kora wangin in lama chuan a in enkol meka lu le ming zwani te ero damdo in lama an om thung an ni po an ngai to om lo using i le chena te chu imbe po preng thinin zinga chu an rin hlel berani in pui lama using i chu avaleng pheya zinga le pu ber te chuan chess an lo khel dun mek ilo lan hlol le company boina iching fel to emni zinga chuan alo ti vel ni te in thingpui lo choi lutin ka soi reng kha chena hi chu lu chung ko khai ding tur chuan arowa mama ni alo ti zom ve zat bok ni te chena aya zinga hi ho tu ni se idu awang hian thil thalo ti mai te po hi I she lo hialang ka ti using it chuan alo ti let ve thung lu chung kwa hi ka ti chedu ngai reng reng lawang ni te chuan alo ti ram ve mak kapu chena hi tunlai chu adam thasi lova ayo angai bok nen share transfer document kan nu chia kha kawachung lok te ang ti in using it chuan adila alo phal hlau mai file poimo tak tak anda khom na mun chu awa hai ta chiama a mu mai si lo azon ber ero chu a mu thung lingwa donga kha lu chung ko driver alo ni thina chu pa chu lini pa hian ni nge nge car accident na chena pa te ne na an boral nu khan boina na satak an lo tok ve a anu pui chu miang lo ang mai chuan omzuin chu thil in zian na file chuan using ni po chu abara khai hle nge nge zinga nen in tokin anim belai chu ni te khan thla alo lak ruksak deuh ngei huna liama chena po chu alodam tha chho ve to bok nen lu group annual meeting chu abwa saita a na thokte le lu chung kwa te po an om chena chuan thu soin lu group business hi segment sang sanga chender ani dona using hi lu group vice president ani ang ati chuan outsider ani kha arem lowang tin ni te chuan alo nyalwat zinga nen an thalak te chu alo la tar lang sui le ngala apasal phatsanin apasala u naw pa zo ka besei ani kamit nge hian ka muani alo ti zwa zwa bok ni e ka udam lo na den chenin min thlemani zinga po chuan alo tui ni ve pu ber po chu a then rim man khop mai ma se chena chuan thalak dang ni te le zinga te ding dun lai chu alo da ve thung angai na an shelo hle khatia using in ni te I thopuya awa som der lai khan adokan hnuaya camera alo kamru chu lo ni in an thang kama chuan an okta pu ber po thinrim na tur anga ta hle mai kapa nun na kha min pelet le ro ti in lini chuan chena chu alo an khum chiam chiama ma se ani pek let le thei ani lo ba ka ati sual na pakhat ma om lo bok heng ho hian kapa thatin an ina chia lo angin min chhor lui ani ti te chuan a pu le ta zai mai chena chu vi te alo la tum thul using it chuan alo dang man ma se lini chu azirna sen so zong zong an tum sak ba ka rampo na te hial an zir tir boka chu chuan chia lo ang chawin an en lo ani ti chu alan tir chiang hle anu dam lo en kol na zong zong te po an tum sak vek bok ani ome lini nu khan ril rulam dam lo na ani awangin afanu chu enkol sak turin lu chung kwa te hne na hian ada zo kalo ni ma se chena chu ngai zongin nei angen ta tlat mai si a pu ber chuan arem ti bok si lo chu wang chuan using in en hian alo in nei tir dei mai alo ni lin hne na chuan poisa tam tak pe ka an chung kwa chu chwa san tir dei mai chwa du a ma se ani chuan alo du lo ama anlo enkol to china wanga lom tu soinan awmpui anga engkim ma chomdol chu a thlang zui ta zo kalo ni engkim chu using it chuan alo hai chuak vek to si
linimang ang chu a in puang zui ta a zinga min chan ro lu chung kwa ka ti chha chuan min thla thlam lo in tiam kha ti in angen chhota ani la chuan ka tiam bok lo che imo zo vek to ni kha shwai bo ro u alo ti vak vak thung a hlo thon wang ani ma se an ni po chu using I chuan an thil ti dik lo zung zung nen chuan evidence verify tak nen alo kul khiau mai si lini avabel chwa lai te chu thalak nen lam en tur alo neya in soi thia mai na po chu hreto bik lovin zinga chuan apu hne na chuan thingthi meu chuan ngai dam adil ta ringota no sang an nia wangin chena chu chuk en kol tu ani chuan nakina adin hmun a chhiat a hlo wang ani thu te a soi chutiang zong chuan chena chuan alo ngai ve ho si lova chu mai ba ka zinga thil du ber zok chu lu chung ko chunga phubala ka kheusan thei ho zong zong kheusana da bo phiar mai le an ro sum le company te chu ro chun sak vek chu atumani ano pan laia changa shom taka seilian ri thei reng reng omani awangin apa lam chung te chu adem hle a mi mu sit le en shan bik ni tlata in shat na chuan ril ru thalo aput tirani apui tin hnuwa chau apa in fadang alo nei ti chu an she chuak ve chau zo kha ani si a ano pan lai chuan en kul ngai na haum lo shim shim ani ni tei po chu khongai na sang berin Europe lama in beng bel tura shil ani tabuka mingi le lu te ro chuan china lam chu an tang tlat thung chena po chuan anaw kanga chu khongai ta dewin athil ti swal chu apoma in siam that atumani phot chuan lu grupa po na thatak apek tur thu a shil nge nge hun akal zela using I po chuan naw alo pai ve ta ni tei po Europe lama chuan akal bo ta daya lini le kanga te ero chu jela an la tang thunga midang ho zong ero chu in chung khur khata an cheng ho le ta a lim takin an hun an hmang chho ta ni ole khati zong kha tun tum drama chalo ni le ta a drama thar hmunom tak nen kan lo let le vat don ya